sial ho khochak vai chaka then ni na then khatna top lama khan a u ne na an se kai na lama a u kha a chak e mawangin mi in an I chi ka an doi hlum ani kha chumi awang chuan vai chaka po hian mi doi a hlaw ema chu wangin a chak na kha atilang thadu lo ti thu kan soi to a hma ba ka tangin I lo ngai thaleng u a chak dan thra chiang tu an nal point vai chak zia hi puangzar su mi in an doi mayang ati thine an ti a hlau ang le an hlau thon pui ang nge in an doi ta tak taka ma se doi thiam dang hne na tangin doi hmang vekin an sut le ni in an soi chuti anga doi a hlau awang chuan a chak zia hi a thup deuh tlat thina voi khat chu sial ho khua tho vai hmula nen an in ria vai hmula chuan fe turin awa som dona vai chakanu puin akal to thu alo hrila vai hmula chuan a tangat ngata vai hmulan lo a thlen ve mek chuan vai chaka chuan thlam chakha wawami alo sat nga to ti chuan tlung nen a rel nen a ban tur nen a chhuat tur zong nen khan alo sat nga vek to chu a vai chuan a tela aron pu chuak ta vai hmula soidan chuan min huder silova kangwar phihrit kang fai hun mai le nga la aron pu chuaka a tel lian lutukha alu te chu alang lo renga chumi aron pu chho mai chu turu ka til tuka chairo ka phoke ka ti kha a keu dar ta veka patling putok lek lekin a tel dar le ta chu te chu a thiar thale ta ati soidan pakhata chuan chutia thlam chak tur thlam khat dai asa sa zong chu mi in an mulo nianga in voi kata asak na mun tura a thlen kim vek maya ma se chuti anga ati lai chu mi khol pakhat sial ho ka zin tur hian alo hmuru khangla nga a thleru reng maya mak ati in rap thak ati khop maya he pa chu avaru ra vele o mi hring chu ani ngei siamo mi hring chu ani ngei si ati maya vai chaka chuan chak lutuka alan chuan mi in an doyang ti a hlawa a thlen vek to hnu chuan mun hnia a tel le hno ani ome mi khwalpa chuan sial ho ka thlen chuan in khuwa hian pachak deuh maya thlam chak tur voi kata apu zo vek mai ma se a chapo lo ani ang a thlen vek to hnuwa mi hmuwa chak tak angalan adu lo ani ang mun hnia a then le ati ani chutiang tak chuan a chakna chu zep tum thin ma se alan chua hun alo lo thei si lo he thu hi a chan chin thre tu ten an soi tel deuh zelani manlai chuan khan chuka tan thingpum len tak an mang thina tlangwal engemaw zatin an zon thin voi khat chu lal khan chuk tur thing ate tur an la a lian khop maya a hmor an reka hruin an hlinga tlangwal som thum rualin an hnuka ek sot khai an tia an ri hul maya ma se tuna hostel tuikong chho an tia an thing hnu chuan thil asua an hnuk zo talova vai chaka chuan local kiang te u ka han bei ve te rengang atia a han bei ve ta a hnuk ta hun maya lalin tual a hnuk thleng thak mai ani mi zon an in chu don te hian vai chaka atel don chuan in chu lova in hlan that mai an du thin tum khat chu an khuwa sial hok le an kho then om in mi zon an in chu dona chu mi tum chuan akal ve lova lelam ho chuan anau an no ching re thei viau ani oma a hnuwa mi zon in chu a om le dona chu mi tum chuan tun tum chu ka kal ve ang atia ma se vai chaka atel don ti an hret chuan an du thin lo wangin an nalin vai atel ve tur thu hi soilo tur ati tlata heti lai hian a mingle a chaka zia hresi in ama an na hre chiang lo ani mai thei an in beidon ta a zon fung chu le lamin an doma vai chaka chuan a han zut pheita a zut tlang por maya anau an lo soi saka wanga thinrim deuh ani boka tlangwal pakhat phei chu
kong thang ling khang buka a the kaya ati lui ni reng si khan o kati pal chu ati ve de ve anti chuta lalupa thahnem ngai khan vaya trang na sar o alo ti zau peka an buan zui ngam talova anin hlan thata ani tlang pui ne na ruang anin chuna po atel lo tumin atupa an lo soi sana dewa chumi nu chuan tlang pui lama ruang zon tur alo om le tangei maya vai chaka chu ruang ma a akala tuman minron fin su voin chu tuma fin ka du lo ma ka hroi don atia tlang pui khopa local reng reng kha kong thanga a kho thada zot maya atok to anti point la tok lo atia a kho thlazung zung maya to ka ti huna chuan adu tok ve ta anti atu pa phupa an la ve de hlek ani pulal rona soidan chuan biate tlangwal nen mi zon anin chuwa kan kho tlangwal khan in zon ve du to atia sil hok tlangwal hovin zon ve du to antia biate pa hovin lang zon na ruwa andom na kha a han zut pheya a zut tril phei thot mai ani ome tum khat chu sil hoka mi khol chak deuh mai hi alo kala chu vai chakanen in buan tir antuma an upa pakhat thahnem ngai khan vaya trang na samai ro o alo ti le zau peka chu pa po chuan pu vaya ni chuan ka buan ngam lo top mai atia an thul le pha der mai ni ti an soidan chuan zo na thak zinga lian ber paite lian ame point vai chaka hi chu in buana a chau me lo ni in an soi paite lian hi ariru a hoi vak lo ni in an soi ve renga an hun laya mizoram palian ber ni hial turamoi zoram kho thang lam chumte khomi chumte lena anti chu alien turu khop maya chumte lena nar kwa chuan bil aleng anti thin bil anti chu ko jung chal ti kom kha ani a chuti ang chu chumte lena nar kwa arol lu thei ni in an soi ni mi te chuan puwai chakan a hniangim o anti thina voi khat chu chumte lena ne na in buan tir turin sel hoklal ngu lenan vai chaka chu chumte khuwa a hroita a vai apo palian tok tak chu ania ma se an han om dun chuan chumte lena chu alo lian zok dai maya an lian hlei khop maya ma se an han in buan tak chuan chumte lenan a hne ta ozong lo maya chutia vai chakan chumte lena a han hne mai chu an lal chuan a chuang em mai ni vai chaka hian ro chok zolo a nei lo reng an ti thina a chempui po a lian tha khop mai renga minaran chuan king ni in an mang thina kapu hei hi king katin I mang mai thinem ni tia an zo chuan ni mai a ri de tuk lo kha ati mai ani tin hrei pui lian thadeu mai anaya chuwa hrei pui hrol pui maya thing a han kit tur hi chu che tam a che ma in a che khluzung zung zel mai ni tum khat po an lal ngu le na lal tran tirin ngu le na lo tur lungpum ram chang kum som sari zet leng to hi an va to na a ep lama kho hai lamin dar sam ram an nei boka sil hok lal chuan an lo ra la khodang lo wa te el sen nan le an aya thil ti thei zok le chak zok ni tum wangin sil hok kho chak tha paruk arwaya heng zinga hian vai chaka hi a upa bera a aya naw sil hok pa chak thiau paruk hrang hrima sil hok palin chakte pate chak dang man kunga te chon bura te ho nen an thok chuk ta ani an wa ma chuan lal chuan vaya voin chuan thei topin thatop chuin kalo wa turani voina zo ngal turani atia vai chaka chuan anaw te hne na chutia tang taka beya wa zo ngal tur ani si chuan nangni tlangwal ho chu sutilai dewa son lova bung ula kein hilai mual hi ka han ma chawange atia mual te lama chuan a masira vai chaka chuan thapui thoin a han bei ta tak maya a han chek dopa thing pluri te a in pot au ri le azar tliak ri te chu a in chhun zom put maya a in na lon rituar tur mai ni
awa pui rang hrimate chuan chak an ti khopa pu vaya khan thingkha a thoi thlumai em chu le ti tur ni mai hian an hria an han enero chuan chutu em zong alo ni bik lova ma se thingre reng mai khan a voili che an tuar lo ni in an hret a tho chu mini chuan an nalpa du ange in an va zo ta reng ani an zo nuwa rang hrimaten an valam le vai chaka valam an han thlir ton chuan pu vaya valam hi keini tlang wal pangawa in atia tangem o anti hialani awa pui ngele ama hrechiang tu pamana hne na nangni te pahrang hrimate chon burate ho hi in chak ema pawai chakate nen hian in wanglai in rualta se in hneangem tia purin thangaten an zo chuan pamana chuan khai soite su manlai bi chakte chu chak tak an nia keini yang panga hian beiron taila kan hneangem o ka ti ani ati sial hok pachak tak tak puwai chaka wanglai han mu pha ka achak zia mu pa ho te kha chuan puwai chaka hi chu an u en vek mai ani asut le apalte hi ana om khopa afa pa te aram kalpui tumin a inlin lo lain ama ber chu ngalchang kolin aron bei thut maya a in sakseng na lama rohung apaltlang zuk maya ruwa chu ake phung mai ni in an soi Christmas sial tur ram noemi an kai chu hrui thave pola an ngai khuang khaw hruin an hlinga a hmor le lam an boka sial chu ati khop maya kho chung an kai thlen chuan azam ta nge ni atal phuta an thla palta dial maya a hrui sei pui pu chung chuan atlanta vur maya puwai chakamau chiklai bula atlana kha puwai lomante khai an ti tuara vai chaka chuan ding lem hlei lo le in ring vak man lovin se hrui rem laia chuan alo mana sial chu chak taka tlan lai ani boka hrui hong chuan a tur lova a hong chu vai chaka kuta chuan a khok zara ma se a hmor bok a thlen che chuan sial chu ading loi maya ale hoi vok mai ni then khat phei chuan sial chu atlu throi mai ni in an soi a thu chung po in a put ding zo em mai ni thinga ruale hrui pui tang hi po thlak zo lo anei lova adal tualen le atalien ting mai ani ome afapa pulal awa soidan chuan tum khat chu an unawin apan andai nai huana hrui nang chat turin atira an unaw chuan chonulama an kalta a hrui pui pakhat kharwan thinga zam kai hi an sat chuma po thlak an han tuma ma se hrui pui chuan kharwan kak pui le lam azem chho alo nia an pot thlazo ta hau lo maya achelui lui ringota an bul hnaya ram kalpun rem changte an puna chuti chungpo chuan achelui lui ringot tho maya an beidong chu an hota a in an thlen chuan kapa kan pot thlazo lo kan bularam kalte puna theito pa kan han bei po in kan pot thlazo lo achelui lui ringot chawani an tia a fa te po hi chakve tak an nia puwaya chuan abul lamin sa chumto siamo atia anni chuan chumto an tia vai chaka chuan awa makbok vede o ati vunga a ho chuan an kal thale tangata a hunan thlen chuan a fa te chu a kalkian tira a han bei ve ta a ani chuan alo put na khop maya a zamna kharwan thingkak puile lam chu a pot bal til ta hlok maya kharwan zarun tla chuan a hnung zanga arun tlak dop maya vai chaka chuan tai maya ati du leke anti afapa lal awa chuan kapa kha achak em mai ti kan thria ma se achak chin hi kan no hre chiang lo ani ati pha hial ole tun tumatan chuan kan lo du tok le photanga then thumna ilo ngai chang le don nia ngai nom tak alani